ole hei voina hianin ramlai tuya lo zo na kan kalani china kan soito kan video masara mate kan soito kan ke hi lalram din puya ralte kania Mizoram State Rural Livelihood Mission a hianin livelihood coordinator farming ko ma lunglei RD block a kan oma chuanin hei helai hmuna hianin bu hmun ania hei kanan hoi chowa bu hmun bulchu maya bu vuiro chu lo om lowa le pengvel chuanin bu vui hi om chho ran tura ngai tela hei hun pa ngai tak kan han man mai in ten an lo te an bu hmun te le an thlai te kan han kal kuala kan an kuala nuam kop maya an bu te po hi klang queen an risel traviwa anh em một bom tu nèo te tin anh em một anh te hi chu om lo thei lo wa khai hian chu ti ro chuan in aklang puin an sel tra viwa kan ria da he kan ria kan sa china Mizoram ma chuan aklang puin ti kan lo nei dan hi tlang ram lo nei ram ngo kan han dai dara te chuan chung te chu kan hala ti chuan chung huna chuan in kan khai te bu te kan chinga te chuan in Mizoram ina kan lo nei dan hi chu zoom cultivation kan tiang chi kha ani klang puya tiang chuan hei helai po hi ko chunga tang kan han chuk thawang wang ati chuan in heta rom kan han thenga tin chuan in helai an in thenom hei te in an lo om khom chu maya video ma salama te kan lan tir to kan te han tham in thenom te in tham pakwa vel lai kha lo nei tu te rom khoma tin chuan hei kan han fang kwa la hei kia kan han hoi kwal chuan hi lai te po nai te han in te la Mizoram ya kan khai chin dan te kan lo ni dan te chu ti tang ram lo nei kan ti to tin kan khai chin dan a po tin kan chin pol noi maya he bu te he ta bal te alo ni a chuan hetan han kal phei ta hlekila helai hianin hei bet loi te alo ni le ta tin chuan tin hianin heng hi enge ni science lampanga agriculture lampang te kan zirna chuanin mix cropping kan ti khai chi sang chin pol ang chi kha alo ni a chuanin hei helai hian kan keu chuanin bu kha nia akara hian marcha te hello om le ta ten chuan ti khanin mizo te hian kan thlai china hian bu hi kan chin pui ber le kan thil ei ber kha nia chumi kara chuanin ahun ola kha om jenei zo ka kan man theina ti hianin kai dang te marcha te bokbon te vaimim te ten chuanin helai kan soi to ang khanin be hoi te kan chinga helai hian kal phila alang chiang le zo kin ta sia helai hian sei sia sei dan o manga le zora khai chin dana hian chi sang oma Mizoram ina kan follow deuh ber hi chu mix cropping kan tiang chi khai chi sang chin pol khania helai hianin en chho te la helai bi ga khanin marcha lo nia ti hian hei be thoi chuan helai hian hei be kang te lo ne he ta vai min te lo ma ta bal te khanin chuanin helai hianin te chuan hei hilai hian a sang de kan bok bon te po ma hilai de okian te khan hei pol ta thau maya heng hi enge ni thatna tam taka neya chin thatlo na te po enge mo chen om boka a thatna pakata chuan entinan heng bekang kan chin te po hi lo ra thawak talo po ni se bekang kan thil chin atang khan e tu enge mo seng tur lo nga wak lo po ni la adanga hianin enge mo chen akha a seng tur le e tur ha kan lo mu vele thezel thawa kha a security pakhat khania tin bekang kan tiang chi te abik takin nghe này về làm bằng cái tí chi cái tiếng chi khai hianin a scientific takin heta azunga tang hianin nghe này lấy than pele về thina nitrogen cái nitrogen fixation cái tia chu tiếng chi chu nghe này lấy làm khanin an pele về thina chu wang chonin heng lai le te po hi anu kan ang ka san po khan enge mo chen kha a khai te hian lo eral chin lấy tha cái tiếng nutrients cái tiếng chi te eral chin nei ma se enge mo chen kha ni chia kan nei ve thua hetianga thlai bu te le thlai chi sang han chin pol hi a thai be matin hei kan thlai chi na hian a san dan in dot te alo ni chen chu he ta le sul te om te ni a chen chu he ta sang ta kai vitamin kan tiang chi te bu te po ni ta tiang chuanin hetianga han chin pol hian om zia le thil thadeu nei pakhat chu hei thlai chuanin tui an don chinang te tin ni an don chinang te ti kha nai nang lo ta helai hianin lei sul deuh hlek om chuan hela lei lama tang ka le ka tiang le tanga cho tha kan tiang chi ten lo dong ol sam ta chuanin a then chu zung nge ni zu kai thuk lu tuk lo
le pon lang te lo ni ta tin chen kha chu akung sang lama te chuan an zung te lo thui le deuh hlek ta te khanin le lama an thil lak te lo te kha lo dang lam le ta heng te chu antenna ni an dona kha alo osam le ta teng khan ti sang khanin ni tina kan kalpui tho khani ma se scientific do kan thil she lo ka tam ta kha om chi ani chu wang chuanin helai mi zo te na kan thlai chin dan te po hi ele lama chuanin lang ram lo nei kan te kan an soi se loi rol hianin ti ma ni tan chuan kan zo to ka kha ani vele ti han dan ka so le tin tai la ei ti hianin an sin pol noi me a aten chu he vai tho te po to ma tin helai hian ma cha te ten khanin ania helai hi engani science lam ze na tang ton mix cropping kan tiang chi kha ani chuanin hei intercropping hi om vele a chumi a chuanin thlai hi abi takin ro ti kar mu mal takhanin kan ching thina tengi chu ni chinanga soi to khan mix cropping ania intercropping kan tia chuanin example lo mang tela helai bukara hian engeng mo thlai chin chun neya hei chu lo engani lo ngai tha tai la hianin bu kha om ta chu maya ve mu mal takin helai kha ti thai pakhat ania chuan kar ol kha ke man han da ve seta ti chuanin helai engem mo chin bi ka kha antinan bekang te mo chin na kanan ai sorry anan mang le ta ti khanin helai ro bi pakhat kha bekang chin na mang le ta thil dang thai dang chin pol me lawin chuanin anan ti apia le dewa khan apia le dewa ti kema ti bekang le helai bu in kara ol omang deuh khan olan da le ka pia chuanin bok bom bi ka mot khanan ching thale ta ten chuan te khan kha tiang kha intercropping ani intercropping kan tia chuan thai chi sang kan chin pola kha mu mal deuh in ro kan tia kha tia mu mal deuh khan spacing mu mal deuh khan kan ching thina kha tiang te po khan china kan soi pakhat helaya thlai te nan mo le tha le tangan lak te he ta ni zung chakna an lo man tang kai ang chi te tin ruwa lo kla te an lo don sona khan om zian ne ka teng khan scientific deuh kha thil tam ta ko mani chu mi zo te hian kan ni tina kan kalpui le kan he so ma se scientific ta kan thelo ka alo om ve thina chu mizir bing mi te chuan en tiang kan om zere ta kian kan lo an lo kalpui thina ka so yang khan mizo lam at mizo hi chuan en kan kalpui kan lo ti ve reng ma se engi chan kan lo hret em lo te poka alo om chen ni chu helai hian hei example thadeu mai oma ti chuanin kan han en kol velani chuanin hei helai hian example thadeu mai oma ke tian bu om dar me a hin chat me a chuanin helai hian kena baking sai sang ni china kan soi to bal te marcha te bekang te he ta vai lo te ten chuanin te kan helai kha mix cropping example thadeu mai lo om reng mai a ten chuanin tuna hian hei ti hianin engani kan han en kuala kan han survey pa deu ni hi a thakop mai helai hi kha rong kha tun tan chuan ni se kalome